kumsang ni som pahnih khan Jos Marcos chuan police hnen atangin koladunga a unaw pa Gilberto Araujo chu tha ani thule arwang po mithi dana lama a om thu anron shila chu vele Marcos chu rang takin police station lampan chuan kalta a ruang chu a unaw pa Gilberto ruang nge ani ti anem het boka chuwang chuan Gilberto chung te chuan ama vuina hun chu mangturin anin buat seita ani ama vui tur po anron kal hnem viau ta mo ti a chuan Gilberto nge mai chu kongkapuya chuan aron pen lu ta chek mai chutia an mithi vui lai ber kongkapuya ron lang ta hlol mai chu an lo hlau hlom hle a chen khat lawa wanga an tlan chiat lain chen khat ero tlan che tur po om lovin an lo thi dang vel achiante ama vui tura ronkal ve zinga huai ve de upakhat chuan Gilberto minungini to lo irwang po he kwang chunga hian om to alo ti ve a chuta Gilberto chuan minung dam lai nge ani ti chian nan pi chin turin ati ta hlomani Gilberto chuan shat swal pala om ti hi mi ka changin kalo sia a kala dam thu ka chung te po hi phone manga ron shil ka tuma ma se tu emo in an prank emo an ti tlatani ti in a soi an vui ber nungdama aron lan le tak luau sia wang chuan a chung te chuan chu ruang William tura an lo tin to amek to chu police hna an hlan ke le ta a anuwa arwang chu Jenny Valdo Santos Gama Gilberto nena in ang takani ti siat cho anile ta ani kong chan niang hi rilulama harsat na nei ni in chuna phei chuan a chung te chuan anin chunga chuan cheinin an thlung bet deuh top zela hetiang hi Cambodia rama chuan thilpa ngai tak ani bok nima se kumsang ni som pali khan engtin tinemoni cheina an thlun na ta chu atal chuak thei ta lawa achung te chuan na satakin an zonga ma se an huzo hau lo ni reivak lo liam nuwa chuan ruang pakhat choi che to tak tungi ani ti po sha thei to lo chu lui pakhat anin bula changa hlalote a chuan an huta achung te chuan konga ruang nge ani ring het ngal burin vui turin an buat saita ma se chutia an lo vui mol lai chuan konga ber chu aron lang le ta thut mai chen khat phei chuan an lo hlau hle a tlan che chon pu an tam hle konga thlasang chu aron in lare mo an ti fura lawa tlan chiat san jinga hian ama shing tu pa nge pu atel ve ani apa ber po a hlau ber po la atang chu alom vak lo nge ni apa thlawang chu hawin a thin rim ta a chu vele apa chu in thing harin afapa konga chu avapan nai ta a abana chuan vuanin minung nge ani ti chu achian theita ti chuan midang ho hne na po chuan an fapa konga nge ani thule thlasang ani lo thu ashil ta hlomani Ademir Gorge Gon Calvis po hi kumsang ni pakwa kuma car accident rap thak tak thlenga chuan atel ve emontia achan chu accident tok zinga mi pakhat ruang chhedeu to amel mai po mutla ka loi om to lo nen chuan an thuam no hak in an em wangani ti chuan achung te chuan chu ruang chu an fapa emuti in an la a an vuita atop nan Ademir ruang chu an va en le dia ta chuta che chuan ama shing tu nu chuan kuang chung chu a en tangar ngar mai atopa chuan chu mithi taksa chu afapa taksa ani arin thei thlot lo thu a sei chuak ta phong mai ni anu hian alo ring dik chiang hle bok afapa chu a ma zan lama a thian te nen trokin an leng chuak howa aru ema wangin ina ho tur po omlo a har chwa nu chuan a chung ten vuian tum mek thu chu sha in chu mun lampan chuan atlan ta wangwanga a hmuna va thlen nu po hian mi then khat phei chuan thlasang emo an lo tia an lo hlau hle a tuk vera chang ten an lo zuang chuak vel hialani Australian mi Noela Rukundo po hi an khwa Burundi a anushon vuina a telve turin akala hotela alet le nu chuan a pasal belanga kalala chuan ron kola Noela chuan anom sam lo thu alo shila a pasal chuan pon lama te chhuaka borak thiang hlimte va hip turin alo rona
a pasal thuron ang chuan hotel pon lama chuan avachuak ve mai boka chuti lai tak chuan mi pakhat chuan silain aron tin thuta tha avo zui boka silaya tin tu chuan kar pakhat lama shwain chu kar chunga chuan mi padang pahniin an lo ngak ran bok ti chuan building pakhata shwain chuta chuan chera an chutira shuin an hling zui boka a pasal chuan engwanga tha du nge ani an zota noela chuan oi theilo ma se an zinga mi pakhat chuan a pasal chu bia in an man to thu ashila chuta an pa o nge mai chuan ti hlum hal ro u aron ti tamai ni chu arwang da bodan tur vela anin ron khom lai chuan a hlo ema wangin noela chu a lo thidang vel hialani anuwa kidnapper te chuan ron thlek nai le in an tha lo tur thu le meichia le naupang an tha ngai lo thu an shil ta hlau mai ti chuan an ni vek chuan ni ni nuwa chuan chwa zalenin memory card a chunga an pa nena an ni ho anin biak na zong zong record ta om vek chu an petel ta buka chumini atanga ni thum nuwa chuan noela chu Australia chona kirle ta hiti lai hian a pasal chuan anupui chu accident rap thlak takawanga aboral thule ama vuina hun po abuat sai tur tho chu mi te chu alo shil kwal hloma ma se vuina hun ser an man zo ma che chuan noela chu aron lang ta hlol mai ni an pa chuan ron pan hnain a thiam lo ani thu a shil mol mola ma se noela chuan police kolin aman tir ta ani a pasal chuan chutianga ati chan chu mi padang wanga kalsana tum wang ni in asoya ma se hei hi noela ero chuan do tani thu asoi ve thung ti chuan a pasal chu anupui mi tha tira tuma wang chuan kum ko chung lungim tang turin achung thu anrel zuita ani kumzabi som pariat na laivel khan khati laya mi ho sa ton to millionaire pakhat aming Timothy Dexter chuan shia chak makdang lam tak anei tlat maya chu chu lo thi palta se mi ho chuan engtiangin nge an ngayang ui tu anga angem tunge sun na saberang ti vel chu a she chak tlat bai ni ti chuan a thi dan tur chu rom han lok sa diamin a thi der ta lo mole Dexter chuan a thi thu chu a ti dar ta a achung te nge po chuan a thi tak taka ngain a vuina po anron kalve a mi sang thum vel zet chu a vuina Hunserh-a chuan anron pung kho mani ti chuan ama vui tura aroi chopui thiam chuan ama Dexteran azia sa diam adam laya athil ti thatle a chanchin thalam ama fakna lam hlir hoite chu a chiar chuaka chutia an ti zo nu chuan kuang chu choi chuakin huan lama phum turin an kalpui zuita ani apwal vek chuan a chian chazwal ron kal khom te chuan tlai chu ei tumin an loin tin to ameka chuti lai tak chuan in chung om zong zong te chu chaukalama changa lau taka che thoma wang chuan an ka ho tamai mi khwal ten kongka an bahon nak chuan a maloka an lo vui zo chia Dexteran thin rim em maya anupui kuta thlak lai chu an va muta ani heta Dexteran anupui kuta thlak chan hi abei seile arin aya atra na satla uwangani anupui chuan lo uiwak lo nge monidon ni Felix Brazil po hian kumnga chungot ama vuidan tur alo ruaman lok sa to achan chu nupui po la nei lo chenrol cha po nei te chiam lo ani awangin tu nge local ve ang ti le pui thiam chuan engtin nge achan chin a soi ve ang ti mul mai chu a che chak zek mai ni ti chuan kumchang khazukwa somthum pariat khan a thi lem hun tur chu abuat saita a ama achanga athil ro mandan vel chu atlang zar savik awangin mi ngai ven a lo phiana mi sangriat ngut ama avui tur hian an pung kho mani pona te chuan soft drinks le hot dog an lo zwar boka mithi vuina hun ai ma chuan carnival te po ang ma zok ome ti chuan Felix chu biak in chunga chuan akwang achunga atak salem omna bula chuan thu in ama avui tu pui thiamin afak na chongkam te chu alo ngai thla uluk hle an vui zo nu po hian pon lama chuan an lo bor na chahle a thenin autograph an lo sign tir bok a mun tel to na azonga nuamati berani thule a hlim thu a soi ve nge ani
ma se hetia athi dera changa kumnga hnu kumsang khazakwa somli pathum khan athita taktaka ma se hemi chum hi chuan ama du dan angin ama vuina hun hi man ani talo thungani kumsang ni som pathum po khan chaina a meche pakhat zengjia chuan apu vuina a atelve hnu chuan ama puala vuina hun ser man ve chu achak tatlat maya ti chuan zengi chuan in vuina mun pakhat chu ho in achung tele achian te chu asoma ama vuina hun ser chu a huai hota ani pangpar te lein kuang te po a ho thlapa photographer te ruain makeup artist mithi anga chei thei tu tur te thleng chuan a ruai vek bok ti chuan kuanga chuan mu in anau te lem du em hello kitty kwa pa chuan a thilem lem ta ani zengi chu mai mi chhingin achung te le achian ten atana uina chongkam an cha chuate an fakna chongkam te chu alo ngai thakhiau mai ni ti chuan an vui hun darkar khat chungot mai chu kwang chunga chuan mu in amita chinga vuina hun ser azoa amita men hnu chuan a hnuka ulna chahle a khovel thlir dan po adan vek to thu chain nun lo hlut om zia a she chiang na sa zual sotin a she tabukani dragon le jagiga merik te nu pa po hian kumsang ni som paru khan anma ni vuina hun tur hi an lo buat sai lok sa a an vuina hian an telve ani hemi te nu pa hian fa an nei lova chuwang chuan pangai taka anma ni vuina hun siam sak tu tur anom don lova nima se an vuina sen so misham kutatlak tir chu an du dun chuang derlo chuwang chuan heti hian anma ni le anma ni chu an lo in vui lok dun ta ani thlalung te po an siam lok sa tir diama mi sang ni vel anma ni thla tura ronkal khom te ma chuan an nu pa in mangai zia te soin thla na thu cha te po an soini hetia anti awang hian an tharau po achol ha dam thei to an ringa anin vui fel to awangin an boral ni po lo thleng se anin peidun at to thu an soi bokani